Ole tuntuma kan case ngai thla kho tur hi crime lam ngai na mi te chuan an ngai venin crime lam ngai na mi ve lo tan po a ngai ven hlo tak chan chin ani a then chuan he kan case ngai thla kho tur hi kan lo hre to mai thaya ma se investigation kal lai ani awangin he case hi update reng ani thung march ni ni kumsang khazakwa sumsari panga apiang lisan kiu na hi a che dan sang sang mangin South Korea entertainment a chin chiana thai bo theilawa nu chia tu ni in alarba ka mi ti thinlunga chuan atlan tak zeta akalna apianga a signature do a oral top top aw an omzia ti theitur khopa mi hlo tling te zinga mi ni hialin South Korea chuan actor soi hlo berber ti zinga mi ani ome tin helpless le e hade ang film lar tak tak atanga bongjon ho anga aron chan le na parasite film honom tak maya lisan kiu na hian khobia sha ta hloin fak a hlo hle a screen actor guild award po adong to nge nge ani atira lisan kiu na hian film chana lama azin kong chu musical theater atangin atana ti chuan chumi dota tv drama inlan chhole tanin a hlotlena mel po rei lote a hmuwa abik takin kumsang ni pasaria a film channa coffee prince a chuan hlotlena na sale zwal chu a hmuwa chumi nuwa cinema lama inlan le in a film chan thiam em awang le a zei uchuak bik em awang chuan a film chan puite le director te fakhlo tak ani a kumsang ni pakwa khan pachu tan best actor award adong nge nge ti chuan kumsang ni pakwa khan actress jen he jin nen ani nei ta a hetia ani nei hnu hian anin mangain ani zona chuan ani support on em china reilote a chung ka tak tak din turin fapa du tak tak pahni an nei ta boka mase lisan kiu na chu october tha kumsang ni somni pathum khan roi hlo thu boya innam noina ani nia po ming chiat ani awangin boina na me lo chu achok tatlap maya hei wang hian drugs kai noya chuan ai nam noi nge em ti chu test ngal ani a mase wanei thlak takin test result chu a negative ta hlawa amai ro chu test result negative chung po in entertainment atang chuan ai hnuk dok ta thung ti chuan december ni somni pasari kumsang ni somni pathuma kumsomli pariat mi ni en be se lo taka aboral thut awang chuan Korean industry chu lungai na na satakin atuam ta ani ber Oriang Park bula alir thea thi mu chwa ani wangin police chuan thil dan sha chan tumen nu chui na chu an chan ngal char chara December ni somni pakwa a Seoul National University Hospital a lisan kiu na huina hun hi man ni in a fan sam takte an pung khom boka chuti hun lai chuan Korea ram chu borak lung chhe thlak tak noya a ati theome lisan kiu na fa pa upa ber kai shwain apa thlak kenga kung zona nei chung hian a film chan pui thin tele a chung te chuan an thlata a heti lai hian jen he jin lisan kiu na pui chu mu theina boi hle a fa pa ko chu chel rengin chutia mi ten an mu chuan an thinlung atike som ani ber hetia mani in tilum tia a than lai me khian chronic exorcism nia rin hlel mi pakhat mu chwa ani ta ka wangin actor thito lisan kiu na chungchang hi be se lo takin ain thlak ta a he thil mu chwa ani ta ka wang hian mi te chuan he khi si an ngai ven na sa in a then phei chuan mani in tilum ni lovin tha ani hialan ringa he me ba ka actor thiam tak lisan kiu na thi ma a alungai na le har satna apal zong zong te chuan a fan se chu atilungai ati thin jim hle boka tin actor thito lisan kiu na hi me che pani hne na tanga blackmail ani thina wangin abe dong hle a chu chuan anuna hlutak alak tir ni in an soya hi wang hian entertainment establishment manager kim nam hi kumsom ni pakwale a roommate miss park kumsom ni pariat te hi January ninga kumsang ni somni pali khan intern police narcotics crime investigation division chuan blackmail le premeditated fraud thu boy an siam saka amai ro chu man ngal ni ma se lisan kiu na khese chin fil vek alani ri lo thung heta ming lo lang kim nam hi le miss park te hi tu te nge ni ta angle South Korea milar te hi an ming che ani chuan ming that le ngei na lo hel khopin an chin ti la kan se so lawang mi puiti a milar te chu thil te sol theilo tor le engki ma se selbo ni tora ngai na alian chin hle a voi khat thil pui chete an lo khoi pal ani poin an mol pho chin hle ani kim nam hi mi ten madam kim tia an sha thi nightlife business a an how to ber ani a kan sha thiam theidan torin
party bua seina hmuna nula du du thlan theina omna kan tiang chi kha ani ber tin heiba ka hian hemi nightlife business chunga hian high class bar anti milar tak tak te tan chawa kal theina a awm boka heta thoktu te hi nula chelo tak tak le zai tak tak ni thinin actress ni tumma se hlotlena changzo ri lo le model lo ni to te chuan chulai hmun chu an op deuh bera amai ro chu chulaya milar tak tak kal te chu tu tingi an ni ti tu man an shilawa an ni na tlem te po puan zar ani ngai lo bok chutiang chuan madam kimi hian an na tho in azer ema wangin mi hausa tak tak le milar tak tak mel shiat anga hlea hei mai ba ka ama nge po hi mi ti mel shiat tak ni in a mel a chem em lo bok nen bara local ve thin milar te chu arukin mi engemaw zat in lei china alo siam pui to thin ani ome ti chuan li san kiu na po hi a hna awanga a ha deuh tum chuan madam kimi bara hian kal thinin chuta tang chuan madam kimi nen hian anin kom nge chho tan viau maya a hnu zela phei chuan in che chiang tanin in ngai zong tia soi thei an lo ni ta a ma se engkim chu thuruk vek ani awangin tu man an shat pui lem lo thung nima sila actor li ale madam kimi te chu aruka in mu fovin a hnuwa actor li chu madam kimi ina te chuan akal ta si a chutia actor li a akal tak fawa chuan in veng seng bik ta vek lovin media te chuan shitange nge in chuta tang cha chuan li san kiu na chu drugs thila in hnam hnoina ane nia ngai anita a chan chu madam kimi hi drugs kai hnoi awangin police station a alo lu chuak ve fo to a tin heti lai hian khis paruk lai ane nge nge ti chuan kumsang ni somni pathum september tha a madam kimi chuan tu ti hriat lo alo blackmaila chu chu a in chung che ami a thian kom ngei tak engkim athuruk zong zong po ashil thin miss park chu alo shil ani ome hetianga anin mel shia dan hi an soidan chuan drugs kai hnoya madam kimi chela atan tumin miss park po hi lo tang ve in chuta tang chuan anin mel shia chhotan ta a chu mai ba ka madam kimi apartment chung chi a khosa alo ni bok nen anin kom ngei chhotan ta em ema tin madam kimi hian miss park hi a chung te na po lo in mel shia tir to in miss park hi actress ve to thole fati po nei ani to bok ani amai ro chu actress lui park so jiong ile entertainment manager kim nam hi te chuan li san kiu na hne na tang hian korean uan makta duai zathum somnga chuang blackmailin an lak sak ani ti tun hnaya online forum a report in atar langa miss park hi film chen khata supporting role part la thin ni in kumsang ni som panga short film blue barta achan ba ka kumsang ni som pani khan india film the beginning of miss fortune khan alo in lan ve to boka heti la hian youtuber karakula chuan december ni som thum kumsang ni som ni pathum khan miss parki mimal chanchin kim chang takin asoi chuak tatlat mai le chuta asoi dan chuan madam kim nam hi ne na apartment pakhata om park so jiung ne na changa bumna inti hlumna le sexual excitement tok mimal te report anei thua soya tin madam kim nam hi le aming tarnan lo chu blackmail na a anin nam hnoya afa ati du da na thil ti po motor a om ti in a soitel bok hengba ka hian abi takin nikum october tha khan park so jiong hian madam chemical tlangin actor li san kyu na hniana korean one makta doi zahni adil ni in an soya heti rwal hian he boina thlenga in nam hnoi via pu dang kim nam hi hian september tha kumsa ni somni pathum khan li san kyu na hniana tangin korean one makta doi zathum dollar noi ni sing ni sangria za somriat pakhat vela abuma wangin thu boi siam sak ani a chuta chuan actor li san kyu na hniana hian he kartu ti shat lo pakhatin anin zomna hi pholan atum ti ashil nin an soya chumai ba ka he kar hian anin kar chungchang thu hria tur ati chhuwa atum thu soibokin chu vona ti top nan chuan korean one makta doi zathum somnga amamo thu madam kimi hian actor li san kyu na hniana hian a soita a heta hian kim nam hi chuan he kar shat lo pakhatin kanin zomna hi pholan atuma sumhanga kan ti top angai ani atibok ti chuan tuna hian entertainment establishment manager kim nam hi rui hlo kai hnoi thil ti swala narcotics control act noya thu boy sem sakle ani a kan soita kang khan madam kimile miss park hi residential block khata in nei te in anom dona ma se hun kal zela madam kimi chuan blackmail thin tu chu a thian thata
Miss Sparky ani ti a hriat nu chuan anin zomna chu atla hniam ta hle a hetianga a hriat chhuah dan pawh hi blackmailer te hian Madam Kimi poisa an deal chu anin bula da turin an ti a mase sum du ve tho Madam Kimi chuan da lavin chu blackmailer te chuan an ina an kaltur thuin an vawa a hlau chu Miss Sparky chena ina abung ro thin khati chu da in chung zinga chuan anuna thil engkim thleng a ziana dairi a phone password te a email te a account password zong a chin chana chu a da tila chuta tang che chuan blackmailer tu chu Miss Sparky a thian kum ngei takani ti a hre chhota alo ni a ni chuan an boina chu punlun twalin Miss Sparky le Madam Kimi chu anin voton renga Hector Lee nena an chungchang soi chua Miss Sparky chuan a vo fo wang chuan engkim Madam Kimi chuan Hector Lee chu a hrilh zela mase Hector Lee tan ero a hun ton mek chu arap thlak tak zet ani meche pakhat Hector thito lisan kiu na be tu le thudik lo manga sumlak sak tu hian mi engemaw sat alo blackmail to a chuti chung po chuan mi pakhat rin hel om tak chuan paternity test nein chu chuan an thu soi chu a hnial ta a mase kumsom hni pariat mi hian sumlak lu le blackmail a pu ani hnuwa kota thu boy ngei to apum bel ta si hei wang hian Indian Police Agency a Metropolitan Investigation Unit chuan man tura thupek an hmuta alo ni heta tang hian mi te po chuan parasite actor Lee hi rui hlau thu boya chui mek ani lain a in ti hluma kumsom hni vel mi nula pakhatin a blackmail ani ti chu an lo heta a heti lai hian online X account @NQV chuan he me se po chungchang report posin actor Lee nena anin biak na screenshot te po atar langa mase atira chuan tunge poi khoi tu hi tarlan ani lo thung ti chuan account in atarlan dan chuan meichia hi Miss Sparky tia hriat ni in ani hi kumsang khazakwa somkwa panga a unju khwa piang ani a Miss Kiminian apartment complex a khosa in mi hriata chuan hacker anga inlanin mi sum alak sakba ka avo thin ani ti in antar lang hei moi ba ka afa pa om ang zia zangi mi panga lai chu alo pu to a mase DNA an test nuwa apu te fa ani lo thu an shele zela a mai ro chu ho chuan hming chhiat ai chuan ti in Miss Sparky hi poisa an lo ki thin ani ome chu mai ni lovin Miss Sparky hi me chhela tak sumdu tak mai ani ti in a hre chiang tu pakhat chuan soibok ti chuan khei chu akal zela in nam noi nia an sha ta piang chu police chuan an bel chiang nga zela December ni somhni pasari kumsang ni somhni pathum khan Indian District Court a inlan hun tora Miss Sparky pre-arrest warrant nei to chu aron inlan mia talawa a inlan lo chan po a soi lo ani heti mek lain lisan kiu na no pui jan he janele a fa ti chuan a hun lo taka an pa a thi hnuwa leiba tam tak ling khoma wang chon zak tak chungin an chen en chu an chwa san ta a hetianga lisan kiu na boina awang hian anu pui le a fa ti phani chu media le mi pui te chuan an ngai vel hle a hei wang hian lisan kiu na no pui jan he chene chu media te chuan interview nei pui tumin boina na satak atok mek ni in an soibok lisan kiu na hi mi te hriat hlo tak ni ma se milar dang kan hriat a hian sumlama a hausa lo hle a anu pui actress jen he chene chuan an chung ko sum chu boi puin engkim poisa mana turpo abi thlia thlap thina chuti line actor li a hian sumlama har sana lian tham tak ani thina wangin Korean 1 million zathum somnga lai chu a thian nai tak le a chung te hnen a puk nol nia soi thom om zui ngal phata he thu thang hi thu dik pum hlum thak ani MT ro chu chiang taka hriat ani lawa a chan chu anu pui ngei po hian a hriat pui lo ani ti chuan October tha kumsang ni somni pathuma lisan kiu na chunga thil thleng pui tak drugs koi noi a man swalawanga thu boy sem sak ani awangin brand le business partnership te chuan an contract te chu an hnu kir le tabok ni sum alak lu na ber chutia ati theito lo ta ka chuan anxiety anei hial ni in ama hre tu te chuan an soiboka hengba ka hian lisan kiu na hian ri hlo thu boy anei nia an soiwangin film le advertisement contract ati top tak shem na chu Korean 1 tluk le ding on som $1 million 7.7 vel ania hei hi a suicide nota a ziak lang nge chuti lai mekin a pasalta na a ngong tor ti ze omnan jen he cheni chuan non heyan gangnama a in chu
Korean wan tluk le ding on som panga in a hral angai ta alo ni a ti chuan Lee Sang Kyu na thina hian a ti chian em chu leiba tam tak le riru ha na namen lo ane awangin anun na hi ama lak nge ni ti hi ani ta a chumai ba ka actor Lee a thina hian anu puinuna na satakin ngong nein December ni somni pariat khan Jen Hyo Jen chuan supporting part anei na film Mission Cross an siam tur po chu hun tiam nei lovin a chol san ri ta a heti lai hian blackmailer patni Miss Parkile Madam Kimi hi thunei tu te kota om to ma se milar tak thina hi adai tak tak theilawa case hi cholawa chui zelani in thil thar chui chwa tur po ala om ngei arin om ani